Nizan chu Hamas ho an mu leh lo tawp ang. Israel Defense Force sawi danin Hamas leh firfiak dangte hmun hma 750 vel beiin indo thlawhna te an che leh a. Heng zingah hian Hamas ho tawmbuk pakhat in chhawng 12 a sang chu an tihchhiat sak a. Tun hnaia Israel lama rocket an kah chhuahna hmun thum an bei tel bawk a. An vai hian Gaza City-a an military command center te niin IDF chuan an sawi a. Hmun dang an beih te hi leihnuai kawng, military compound, Hamas hruaitu thenkhat chena in te, ralthuam an chhek khawlna te leh an inbiak pawhna hmun te a ni. Ni ruk chhungin Israel hian bomb sang ruk tawn sang li vel ngawt an thlak tawh a, an bitum 360 vel an tichhia a. Hetih lai hian Hamas chuan Israel thlawhna te chetna hian an mi man, mi 13 te chuan darkar 24 chhungin nunna an chan tawh tih an sawi. An thuchhuain an tarlan danin Northern District-a an mithren mi paruk te chu indo thlawhna te chetna avangin an thi a. A bak zawng pawh Gaza District-a hmun pathumah an thi leh bawk a. An mithren mi 150 te hi nungdama an hmuh kim a beiseiawm tawh loh hle a ni. Nizana indo thlawhna te an chet leh hrep hnuah khua var meuh chuan thu lawmawm loh tak an dawng zui ta nghal. Israel chuan Gaza City a cheng nunau zawng zawng te chu an sahimna tan darkar 24 chhunga inthiar fihlim turin a hriat tir ta leh nghal a. Ramria sipai mai ni lovin tank kan chhawp nual tawh a. Gaza hian sipai te an lut hnai tawh nin a lang a. An lut dawn em tihah hian thutlukna puan la awm lo mah se, boruak inmung dan hian chu lam bak chu a kawk meuh lo. Gaza City hi khawvela mihring bihna ber pakhat niin mi makta duai khat leh nuai hnih vel an insawn a ngai dawn a. Israel hian sipai tirluh a tum hnai tawh a nih hmel. An chetna nu nau pawi sawi lo ten an tawrh nasat lohna turin hriat tirna a chhuah a ni. Palestine thuneitute chuan darkar 24 chhungin mi makta duai khat hi an insaseng hman ngaihna a awm lo. Tui alh thei kan tla cham a, ei tur leh kawl phetha chu sawi loh. Damin kan chhuak thei ngut ang emaw chu le an ti a. Gaza hmar lam hi chhuah san ta pawh ni se, chhim lamah engtin nge an awm dawn tin hre lo nin an sawi a. Thi lah chu mi 1137 an tling tawh a, hliam ringawt pawh 6612 an ni tawh a. Israel lamah hian thi zat an pung ve zel bawk, mi 1300 bawr vel an ni tawh bawk a ni. Gaza hmar lam atanga inthiar chhuak tura hriat tirna hi Israel chuan UN kaltlangin a hrilh a, UN chuan a thlawp lem lo. Mi tam tak mai reilote chhunga thiar chhuah tumna hian nghawng tha lo tak a nei thei dawn a, nunau tawrhna a nasa dawn lutuk. Chuvangin Israel hian a hriattirna chhuah hi hnuk kir leh thei se kan duh khawp mai, an ti. UN thusawi danah hian Israel a ter ta nghal at. UN-a an ambassador Gilad Erdan-a chuan UN-in kan hriat tirna a chhan let dan hi a beidawn thlak hle. Kum tam tak chhung UN hian Hamas hovin ralthuam an chhek te, Gaza-a cheng te inphenna tan an hmang tih te, Gaza-a hmasawna hna thawh te chu tual thahna an hmang tangkai tih te hi a haider lui reng tawh a. Tunah pawh Israel mi leh sa Hamas ten rawng taka an thah chungchang an ngawihsan a. Israel-in nu nau pawi sawi lo ten an tawrhna a tlem zawkna tura a hmalakna a ngaimawh leh tak chat mai hi. UN hian Hamas hovin an ruk bo te an haw theihna tur te leh Israel-in a ram veng him tura a beihna te hi thlawp zawk se a tha tur a ti. IDF thupuangtu pawhin Israel chuan he indona hian Palestine pawi sawi lo te tawrhna a thlen duh lo avangin he hriat tirna hi a chhuah tih a sawi a. Kan do te hi Gaza a awm zawng zawng te ni lovin firfiak ho chauh an ni a, civil mi te tihnat kan duh lo. Mahse, kan ramria firfiak te inkhuar chunga kan awm reng chu thil dik a ni thei bik lo a ni, tiin darkar 24 chhunga inthiar chhuah vek chu a harsa dawn a, hun a duh dawn tih kan hrethiam. Kan hriattirna hi Arabic tawng pawhin kan ti chhuak tawh a, ngai pawimawh lo an awm a nih chuan anmahni leh an chhungte dinhmun hlauhawmah an dah tina ni ang, a ti ve bawk. Civil mite hi Hamas ho hian inphenna atan hman an tum tih a lang chiang leh ta viau mai. Gaza Strip hmar lama chengte chu an chena chhuahsan lo turin an ti ve thung a. Tuna Israel hriattirna hi rilru lama indona an kalpui dan a ni. Israel-in mipui insawn vak vak tura an beisei ang hi a thleng dawn lo va. Hmanah hetiang hian kan lo ti tawh a, kan ti nawn leh tawh lo vang. Kan insawn dawn a nih chuan kan ram min chhuhsak takah hnehna hla nena kan luh hunah chauh a thleng dawn a ni, an ti. Gaza-a sipai tirlu hi Israel tan pawh chona nasa tak mai a ni dawn a. Iran puihna avangin Hamas ho hian ralthuam an nei tha a, lei hnuai kawng ruk a hma pawha an lo hman tangkai em em tawh an nei nual a. Israel hian an beisei aia sipai an hloh tam zawk theihna remchang a awm ve bawk e tiin expert te chuan an sawi a. Kum 28 leh 24 ah khan lei lama Hamas te nen hian an lo inpawm chilh tawh a, an chak tulh tulh emaw tih tur an ni thin. Gaza Strip hi kan tarlan fo tawh angin mihring an tam em em a, in pawh inhnaih te tein hmun awlawm mang lovin an sak zawm thluah a, an kawng te pawh a lian lem lo. Kawngpui zim tak maiah hian sipai phur chi lirthei, Infantry Fighting Vehicles, IFV, an tih te leh tank te chu an duh anga chet a harsa deuh mai thei niin an sawi tel bawk a. A bikin building chim tam tawhah phei chuan kawng tlang lo a awm nual tawh turah an ruat a ni. Ukraine indona khan sipai tam tlurh siin tank leh thlawhna kah chhiatna te leh RPG te chuan chhiatna a thlen nasa thei hle tih lo lang tawh a. Hamas ten mihring ken thei mai chi air defense system an nei tawh a nih phei chuan buaina tham a tling turah an ruat a. Ukraine-ah chauh ni lovin kum 1993 ah khan US helicopter pahnih chu Mongadishu indona kahthlak a nei a. He khawpui pawh hi inek chhe bengna a nih avangin US sipaite an tal buai zui viau a nih kha. Helicopter pahnih kahthlakna hi khawvel chuan Black Hawk Down tiin a hre zui ta nghe nghe a ni. Amaherawh chu Israel chuan tun tum chu a hma zawng aia nasa in kan che dawn a, Hamas te hi an ral raih thlengin kan bei dawn a ni, an ti a. Sipai tirlu hi hriat ngai loh ram dai ang deuh a nihna lai a awm a. Israel official te chuan rang taka chet thei a ni dawn lo va, a awlsam dawn hek lo tih an hria a. Hamas te hian khawpui chhungah mipui phena biru chungin chet an lo thaw leh dawn tih hi an beisei dan a ni a. Chona lian tak karah Hamas te nuai chi mih vek erawh chu an tum fan tho a ni. Hamas te hian lei hnuaiah inkalpawhna kawng an nei nual a. Israel atanga an mihren te pawh lei hnuai kawng, Gaza Metro tia Israel sipai ten an sawi mai thinah an dah tawha rinna a awm a. Lei hnuai kawng hi bitum pawh an bitum nasa reng a ni. Gaza hi chi hnia then thei a ni a. Chung lamah Palestine ho an cheng a, hnuai lamah Hamas ten awmhmun an khuar ve thung. Lei hnuai kawng te hi civil mite tan bankara hman tura siam a ni lo a, birukna tan te, ralthuam dah thatna tan te leh bungraw chawk luh rukna tan te, Israel-a rocket thlawh luhna tan te, an beihpui thlak tur relna tan te leh firfiaka chet chhuahna tan te an hmang tangkai thin a ni. Tuna an mihren an dan a ni an sawi, Gaza Metro ngat phei hi chu a lian tham hle niin Israel chuan an sawi a. Kilometre 41 vel a sei, kilometre 10 vel a zau aw tur an ngai a. Luh chhuah hau tak tham tak tur a ni tawh hrim hrim. Kum 2001 ah khan IDF te chuan an lei hnuai kawng ruk hi thlawhna hmangin kilometre za vel an ti chhianin an sawi a. Hamas erawh chuan hmun za thena hmun nga vel bak in ti chhe pha lo e. Lei hnuai kawng hi kilometre zanga vela thui a awm an ti a. An sawi hi a dik a nih chuan khawvela lei hnuai kawng nei thui ber pawl a ni hial ang. Heng lei hnuai kawng te hi Gaza atanga Israel inthiar chhuah hma kum 2005 chho velah khan an lo siam tan tawh a. Hamas hovin Gaza-a thu nei nan chelh hnu kum 2007 chhovah khan nasa zawkin an zauh bawk a. Lei hnuai kawng an siam chhan hi a tirah chuan Egypt leh Israel ten bungrua leh mihring vei vak an khuahkhir a, khuahkhirna in a huam lohna tura an tih vang a ni. Lei hnuai kawng an han uar tak tak lai phei chuan 2500 vel an nei a. Egypt nena an inrihna mite chu sumdawna bungrua, tuialh thei leh ral thuam chawk lu rukna atan Hamas te leh firfiak pawl dangte chuan an hmang nasa thei hle. Kum 2010ah khan Israel chuan ramri kana bungraw chawk luh a phalsak tak avangin lei hnuai kawngte hi a hma angin a pawimawh lutuk ta lova. Egypt chuan dan lova sumdawnna a tih hluar em avangin an ramri hnaia mite chu a ti chhe vek bawk a, mi nawlpui tan an hmang chhunzawm tawh meuh lo a ni. Mahse, Hamas leh firfiak dangte chuan Israel sipaite beihna atan lei hnuai kawng hi an chei thain an zauh belh zui ta zel a. Kum 2006a Israel sipai pahnih an tha a, mi pakhat an man thei chhan pawh kha lei hnuai kawng ruk vang hi a ni. Kum 2013 khan IDF chuan lei hnuai kawng kilometre khat leh chanve vela thui a chung leh a banga concrete an hman Gaza Strip atanga Israel ram chhunga rawn lut a awm tih thawm rawn chhuak atangin an hria a. Firfiak te lei hnuai kawng ruk tiin Israel chuan a bei zui ta chiam a, 30 vel lai chu a tihchhiat sak awm e. Mahse firfiak te hian an la hmang tangkai thei ta zel thung a ni. A thenah chuan lei hnuai kawng ruk te hi vawi khat hman Israel-a chet thawh tura luhna kawng atan chauh ten an lai a. A bakah chuan chhe vek mahse pawi an ti hran lo a. Heti lai hian a tul a hman tangkai tur a sak pawh tha tak mai an sak chu a tam zawk a ni. Lei hnuai kawng te hi an hruaitute bihrukna a ni a, command leh control centre an bun bawk a, a thenah chuan rel kawng te chi te an siam a, eng an dah thluah bawk a. Heng lei hnuai kawng tha tak maia lai tur hian Syria helte tactic chu an inzirna atan an hmang thin nia sawi a ni. Lei hnuai kawng hi a then chu feet za vela thukah te a awm a, A luh leh chhuahna chu mimal in, mosque leh school bakah vantlang building ah te an dah thin a. A hmang tangkai tute hriat chhuah harsa tak maiin a awm ta thin. Lei hnuai kawng siam tur hian Hamas ho chuan Gaza a tanpuina lut an pawt peng nasa hle niin IDF lam chuan an sawi thin nghe nghe a ni. Gaza ram chhungah chauh ni lovin Israel ram chhung lei hnuaiah pawh kawng an nei tih hi tun tuma an chetna khan a ti chiang a. Hmun thenkhatah lei hnuai atanga chhuahna te an hmu chhuak a neih kha. Israel hian an ram chhungah lei hnuai kawng laih a awm loh nan tiin kum 2021 khan sensor a vuah thluah mai a. Mahse, a thaw tur angin a thawk phak ta lo a nih hmel hle a. Tuna chetna a an rawn hmang tangkai thei khan mithiam te mak tih a hlawh hial a. Lei hnuai kawng siam hi indona chuan dan thei loh thil pakhat a nih dawn hi a an ti nghe nghe a ni. Hamas te chakna hi lei hnuai kawngah thui taka innghat tih Israel chuan a hria a. Ti chhe tak tak tur chuan civil mite an chhuah ngai tih chiang bawk. Mihring an la awm chhung chuan hmuh chhuah theih loh a tam a. Mihring an la awm chhung chuan hmuh chhuah hleih theih loh a tam dawn a. An hmuh chhuah pawh ti chhe turin pawisawi lo ten an tawrh a ngai dawn tlat a ni. Hei hi Hamas pawhin an hria a, mipuite chu chhuak lo turin an duh. Kawr atan mihring an lo hmang fo tawh thin a. An inkhuarna chungah civil mite an chentir a, Israel-in thlawhna a bei a tumna pawh a lo thulh phah fo tawh thin. Chuvangin Gaza hmar lam atanga mihring thiar chhuah hi a thlawp dawn lo tih a chiang sa reng bawk a ni. Expert te chuan Israel hian leihnuai kawng tichhe tur hian sipai chauh a tir lut a nih chuan Hamas ho thangkamah an inawk buai hle thei dawn a. Hamas te hian leihnuaiah puak thei thil an lo kam ru vek thei a, sipai hren theih an neih te phei chuan inchhanchhuah ngaihna a awm dawn lo chiang a. Leihnuai kawng beih hi a hau tak em em dawn tih a chiang hle an ti a. Chutih laiin Israel chuan Germany atangin drone a hawh tawh a nih kha. Tun tumah hian drone nena chet viau a tum tih te pawh a chiang awm e. Leihnuai kawng tih chhiatna atan pawh drone te chi a tir lut hmasain a him tih chian hnuah sipai a tir lut chauh thei dawn a. Expert te chuan heti zawng hian tactic a thlak tawh an ring a. Hei hi a ralrel dan a ni em tih chu sipai a tir lut ta nih chuan kan hre thuaiin a rinawm. Puak thei thil hmanga lei hnuai kawng tihchhiat erawh chu building a tihchhiat tel nual a ngaih dawn avangin a hriattirna zawma mipui an chhuah leh chhuah lovah thui taka innghat tura expert te chuan an ngai tel bawk a ni.